Thinlaiah i thar le țhin Ziaktu Pachuau kum tampo ala liam lo nula te mitla țhin meichhia te star ron le du ron ti tur khopa kho khat tlangwal mel tha ama a meichhia te du zong ki me ti te thei tur khopa mel tha le pian thiam pa boxi lal than sanga chu alo dol dang zota a ru hlang vunin atuam ang mai na dang lam zota ama lo she chiang chin tu le lo kom tlang nil to tu a chian te nge po in mana an chian kom chin tlangwal fiam thu du ve tak le hlim thei tak chin lal than sanga kha ani talave mo anti rum hial chin alu sun tira nem tu chenrual tha te an chin zo to a chung le khatlai na te po in an ngai vin reng thei to bik lo atlang wal lai lo mangai ve chin tu le lo a chil hial tu te po in nutiang an chon zo to a chian te po in lai na tak chunga en liam mai lo chu ti sak thei an nei to bik lo nun khawhar na le beidon na mai lo chuan ama Hmun an chang to lo atan chuan nun hian om zia nei to lova chhun le zan po in dang lam na an nei to hek lo dam chan nei na in she to lova nun hlui ngai reng adam chung hun le ni chia reng mai ai chuan pial ra lam tluang chui mai po atnial to lo zan lai nai to a pol tlak thla zan khowot vur mai chuan phai leng khwa chu atua mup maya mitam zok chu an mut bulum hnuaya an mu bor to a thlafang po alian to in azat ve ai ma in alian to zan po arei to ti sha tak main kholai po chu are duk to a motor ve vak ilo fashion po mu tur a om to lo tha eng chuan ko thler te chu a chhun ruya kong puidung te po chu a chhun porui boka han hoi ve lila a engama ma in lung hi aleng vong nia chu zan re le lung len kai thorai mai hnuaya chuan mut zai reng rel theilovin lung chat na mit tuinen chuan zan thlaeng hnuaya chuan a khum bula thalak in tar chu a thlir ngoya chuti na ka lai chuan a khawhar hlawaria puitu a chian te chuan an chian pa din Hmun sheranin zan thiang re tak hnuaya chuan lunglen thlak fashion mai hian dinen tlai tla eng roi hnuayan mo an leng vel zaleng zong te chu ma se sui lungleng wal mo e chuan mo lunglen zai sa in dia aw don ve ang mo adi ve khan chui thang wala arang avai hi nem thiam omang mo damlai khovela om hian ka ring lo ana em lunglen zong ti in anon zai ta vong mai le ngala lal than sang hring nun chu avakhwar thlak zwal don em tha eng no rui mai le thlasik khowot vin tuk mai kara thlifim lo tho her chin te chuan he khovela hian atan be sein an siam sak thei to mol silo a khumbula tukver chu han honga ral khata dam pango pui tha engin a chundul rui lam chu thlir vonga nima sila khwanu kutchuak moina le du omna te po chuan a thin lung chung rila Hmun an chang phato mol silo angai tuana kongka an ki khong zo lova aswang tuana rama Hmun an chang pha hek lo atan chuan thla eng ringot po chu tor tham takhi ani to a mi te ta na chhor thlapui chu ani ta ni ro nun hlui sha chhuatira amit tui kai chuak tu mai ani to si a achian te ho chu an ron lut khom nak hloma lim takin fiam thu te thoin an nui bok hloma an mut na tur te chu an han siam le sanga an chian pa din Hmun chu an chia alung len le khawhar zia po an hai bik lo ma se an chian pa khawhar na chu an hnem zo lova alung len na te chu an ti kiam sak thei si lovani laina tak chungin an thlira thei chu ni se an chian pa hring nun zong thlak dang lam sak tu anu pui mangai em rin pui ko kir le turin fam kho pui twala an zuk thok chuak du nge angle ma na chuan
nula tam takin hmangai bia thu an lo hlan tu a meichhia te du thu sam zong zong hi ama a hian a om veke moti mai turin ngai zong tu po hai cham lo khop mai Mizo mipa a chuan palian tok takli dar phar thalep hlop mel thabok si lal than sang a hi waste phailen khwa a din thar venga omani a anau pan lai chang to anau pang fel le du om nu le pa thu oi thei takani aya upa te za thiam le tir nyal ngai reng lo mi in thashung le bidang poi soi lau tak mi ani fiam thu du ve tak le hlim thei zet mai chian te chok hlim tu ber chin ani alo tlang wal chwa hlim po in tlang wal fel le veng chung an chuan vor le man tangkai pol ani zirna lama po awan tlang pol ani chhozela school lama an ho tu te po in an chuangin a hmalam hun po eng hle in an chachin mitumro ma ni mazona har sat na lo tla reng a hel na zong lova ma chon ngam ngat beidong ve du ngai lo mi ni beidon na le hlo cham na hian anuna hmun an changphak ngai meu lo chung ko hausa le kho sa thei an ni lova re thei na chuan anuna tumru na le chelna asiam sak jok chin anin chungin aphak ba kanun le kho sak tum ngai lo mi ani a re thei na chu chelna manga twar chua hlo tlin tum tlat mi ani engna ma tho she le za ane ngai lova school chol kar laka te po a in hlo ve lop mai china azirna sen so chu ama po in ain tum ve thei reng mai eng officer re motak ni a anu le pa te chom tu ni ve nge e tum tlata chu wang chuan zirna lama po tran alana sangyang mai officer kan i ve khuna chuan hadam takin in om ve to don nya ti in anu le pa te chu a chong thlamwan chin van puya chim van dwai thak tak main lal than sang an pol som azir kumin apa chu atna tho na lama che swalina boral ta hlau maya lal than sang a chu nu le pa faming ko naw patni ne ani a apa ina han boral santa ka chuan an tan van puya chimani bere an chung ko in ngana le anjin pui ber apa a om tak si lawa chuan lal than sanga ko wa chuan mo phurna ain ngatlian ta hle mai engtin nge ani le khazir lai mai chuan apa hmun rak chu ando kha ta kang le anu ho chuan an mei thai tarak rak maya an nu fachan chu a chaw tan ta hle mai an poisa khol sa tlem te chau chu an rin chan ber ani ta si dam kho chuak tur chuan a swal chua angai fo don ta ni anauten school an kalangai boxi a chutiang din muna an han din ta ka chuan sangte tan po school han kal reng chu a buai thak chan ta riau mai a chian te angin le khazirna hun ol le tha anei man ta meu lova buai na chu a ching du naron in lar chan ta van duai na chu amalte te in a lo thleng lo anti ma thlon lovin van duai na dangin anin chunga chuan thlaron zar le a anu chuan pumpui kan sar avei tamau maya mi ti anga han in enkol na tur le phaila madam do in chahan pan na tur an nei ve si lo reipo dam lavina boral ta thwai nge ani tuna chuan sang te te unaw chu fasha nu le pa nei lo an lo ni tareng mai an tan chuan hring nun hi arong ma ani in chung enkol le anaw te enkol chu sang te kut ani ta vek maya anaw te pahni la chu naw pangchhia mai an lani si school han chol tir ngot chila an ni si lo sang te phur chu atwar to ka rit ve ta hle mai chu tiang din muna a han din ta ka chuan tumru le ri ru siam sau chungin school chu chol sanjai arel tange nge a school han chol chan tir chuan aril ru chu na ve hle mai kholaya a chante school cultura uniform nal tak nin anin duang a hmu chang te hian amit tuya tla zoi mai china ni a chante poinan khongai em china a khawhar hlavin an ron tlo fo chin an zir tir tu te phei chuan an khongai le zwala adin hmun sha in school kal kher lova exam te po an phal saka ma se chu zong sang te chuan rem ti big lo ingtika emo zir chhun zom na hun thazok ala nei nar in ringa
tunari chuan anaw te thatak le puitling taka enkol chu atum berani an unaw bai vai zia sha in khotlang shwai tu te chuan tin thar ko na dor thatak an siam saka sang te tan chuan loma wanga cha lo chu thil har takani nge yang chu adora chuan sang te chuni tin hian a bur chot maya a boy theile a chian po kom man lovin a chol tak meu mewani rilu puitling mi le tumru tak mayani a zoi zoya in che kholin ador po chu atimuk chho ve zela tlangwal fel le fiam thudu tak ani boka adora chuan englai po in tlangwal tlong ole pa fiam thudu tak tak ho hi an chu khat mur reng thin ani tunma angin ko shan le khotlanga ain mangna sa thei to lova heti chung hian thlan lai le na tlang ilo fashana ero a ol ngai big lo mi khongai thla zonga om phei chu atum lo bur mayani a izon na chuan jin omle za om takina thoka chu chu pathianin mala som po ani ange ador po alun sot le ani mangai na masa chu tlangwal mel thani a ngai na tu le ngai zong tu po anei venwal mai a chian de kal tlanga mangai bia thushil tu po hai cham lo nima sila an chung ko din mun le ni na te a sha chianga ama du tu le mangai tu na zong tan chan arem lo china om chu tiang din mun na ding chu ni ma se miril ruti nat le ti shom adu ngai lawa wangin chongkam cha le hoi hom takin adin mun le ril ru dik tak alo shil mai zela chatak le hoi hom takin anial mai chin ama lo du der ve tu te po chatak anialin ril runna achwa adu ngai lo reng reng ma se chu tireng chu ani theibik lo mi pa ve talem chuan du zong le ngai nat zong chu alo nei ve te meu mai le a shat lo karin a thinlung kong khar chu mangai na chuan aron kik ve ta tlat mai thichin thla ani a chumini chu YMA day ani awangin anaw te po school kal lovin ina an oma sangte ero chu jingkara YMA na tlan na akal ve a chhun lama inti hlimna an buat chai ero chuan akal zui ta lo zan lama community hall a program an siama a chian te chuan kal ve turin an som na sa hle a ma se sang te chuan anaw te ompuyan ngai thu chuan lamin anyal ta zoka dora chuan anaw te pahni nen an thuvel mai maya din thar kon chu are rui mai hol lama an kalbo 5 vek ni na rin om chun lama aku washing khe sa chu a thel mial miala anaw te pahni po an ma ni om omin an lo tlei ve hle boka chuti lai chuan nula pahni hi an run luta pakhat jok chuan usang te iwa boy om ve a aron ti a sang te chu hoi chuak wata ama ron betu chu a school kalpui chin ma kimi ani ti a shengal maya a chian nu muzet ero chu a phuve de zoka larin pui chu nula te lam deuh ngausen sia mai le mel po chelo zet mai hi ani nula nung chang fel le ko shan le khotlanga po an hol lor ve ber chin ani sang te nen hian te te changin an lo in kom ve to china school po Hmun khata an kal don zel chin ama ero chu rin pui hian high school chu ai zol lama akalta ka wangin sang te nen pon in mulo wang fang to a omlo hlana sang te te chunga van doya thleng chu poi ati pui tak zetani sang te te una bai vai zia a hmu in a khongai em china chu khongai na chu mangai na ron in letin anau pan lai a chian kom nge em chin chu aron nulat me chuan a mangai ber alawni tani sangte po hian rinpui hi angai na ve hle china an in hmu lo kara po angai tuana aron lut fo chin tuna chuan rinpui po nula tak tak alo ni ve ta a tun ma zong ai khan alo du omina melte po chu thazwal ta hle hian alanga sangte mitthla a chuan anau pan laia school kal konga anin zuidun nak lai te kha ron lang wara chutiarin pui mel a hmu tel tak thuta chuan sangte chu ham hai ve de uhleka chu a hmu in ma ki mi chu anui de usaka usangte zanin chu dor kan ron nga puyang che o ma ki mi chuana hanti a sangte chuan in pe thu ni mai lom
tinge hol na main kal ve lo le alo ti a ma ki mi chuan ibula om hi kan chak ve lom ti paina han nui de usaka sang te chuan rin pui lam chu en pa in rin pui idam mo kanin mukha ta hle mai a han ti a rin pui po chuan dam ve chok choke ni e kanin mukha tak zitani ati ve maya soile tur chelo chuan an ngoi dun wanga chuta ma ki mi chuan usang te rin pui den hian hol lama chuan han kal ve ula norvel hi chu keiman kalo nga sak mayang che aron ti a rin pui po chuan ni e ho usang te han kal ve chinang miang in ti harpa ni mai lom alo ti ve boka sang te chuan naw te chu angai to de hleka ma se ma ki mi bok chuan ngai to du su keiman kalo omange dorai tom tlut jenga ruali pol lo lutuk a han ti zawa sang te po chuan rin pui bul han om vel chu a chak ve thawa wangin hola kal tur chuan an chuak tun ta a konga an kalai chuan soitur an van dun hle mai engma soilo chuan hol chuan thleng ani ta der maya sang te chuan zialo ati viau na in rin pui bula akal thei ringot po chu a hlimru em thosi rin puin alaka aril rupu dan hi shetel phaise chuan a hlim le zwal tur hola chuan min lo tam viau maya thang tin liana te hovin chemta ro ta drama an lo chang mek hi ani a stage a chuan thang te chuan a thut then pui nola chu mi pui chuan an lo nui dur maya hol chunga chuan thutna ola om to lawa wangin pon atang chuan an han thlir ve ngia la masi an ril ruwa chuan thil dang lai oma wangin chemta ro ta drama po chu mu nom an ti ve te chiam lawa rin pui chuan ho usang te kan nau pan lai kan school kal na vel ti kha ifang le mai mayang miang lungpo an ti lenga lom a han ti a sang te rem ti zong tak mai lo ni a ti chuan Ebenezer school omna lama chuan an chaudun ta a stepa chuan an thu tu na an nau pan lai chan chin te soin a chang le an nui dun le bok thina chu hun rem chang chu in sang te chuan rin pui hne na chuan aril ru le thin lung zong chu a phor ta a rin pui po chuan sang te hmangai na chu lom takalo pomin chumi zan chuan hmangai bia thu anin hlan dun ta sepa tiam tlate atoi zongin soito mayang sang te le rin pui chu kaushan dan thiang hlima in nein lompui tu le du sak tu pu an nga na ngiang mai sang te tan chuan anu le pa te ngai azwal sau nge yang le mangai na in ramri a khamlo ang bokin van duai na po in ramri khamchina nei silo sang te te nu pa chu an hlim dun the em china an in du ton thiam bok nen khwa wangina thi kang che uti in an thian te chuan an fiam fo thina ni chutia nu pahlim le in ngei taka hring nun an man dun mek lai chuan an be sei lo le an rin phak hau lo van duai na chuan aron pan le ta tlat mai van duai thak tak mai in rin pui chu khosik puin adam lo ta vak maya aizol lampan pui tuma anin buat sai mek lain anat na tuar zo lovin a hmangai le thlak hlel ngoi sang te chu fam khwa aloi santani hui valen thiam kati rang che vakal tala kadi len na fam khopui runa angaya ka cha khwa sei tur hi shilin valanang che sang te tan chuan engkim atop zo ta vek mai a be seina le suang to anate adu thu sam zong te chu borua ka an tham ra zota heti em hian hring nun hi rong thei do nem ni tor thiam po tum se tor thiam chi rual ani to nem aril ru chuan pathian chu amo chat tarum ruma a hmanga piang ron lak sak tu pathian chu eng ang pathian nge moi ni chule ti ina zot ta hial mayani mana zol palata na 12 vungi ko sak tu wa hui kha thei chu ni se a hmanga irin pui le na fam khopuya chuan tir ve ta khial anapa ama awanga alung len na le khawhar na zo zai te hi sheve se ati em ani Thinlaiah thar le țhin khonge mokadi ve kha an soi pial ral fam khopui twala ria ru na re man ti
kumpui sul alo ve hian thing tin par tin an vul lungrual te kan thlia nu par zong te min ngai ti re fam chang nu hun le ni liamin kumpui sul voi tampo ve liam chin ma se a thinlunga chuan rin pui zun zam chuan hmun a chang reng don si khwarea po the hil ni reng anei to don si lo ani chua pui le vaw an lo vul le anga tlang tin bomin ro mei aron zam pole chi chia yanga signi eng liamin partin aron vul thar le anga Thinlaiah a hmangai rin pui kha aron thar le fo don si a mu le in be sein he khovela hian zongvel roi chin ma se mu tur a to don si lo pia le hmun khawhar belin zan mu a chin san ta si a ikut chuak isul hnu te ka thlir bang do ne mo tuna awanun par thlanin leng ma la a cham rengi zun Thinlaiah a hmangai rin pui sul hnu te chu a thlir let fowa chu chuan hlim taka an len lai ni te kha a sha chua thar tir le fo chin he khovela hian mu tur omle to don lo ma se rin pui zun chuan a thinlung an chen chil reng to don si a khumbula rin pui ne na an thalak dun te chu mitui ne na thlir fowa kut chuak thil te tham te po atan chuan thlir ngoi tham ani ta se a dam chung hun le ni te chu mitui nen mo a man don tak le ama awanga shingnun ri thei zia hi han mu ve se ama ngaya cha chin dan zong te hiron mu ve chu ni se a hmangai rin pui khan a hmangai sang te a hnem turin a tharau tal chu aron tho chwa tir du nge yang le vanduai cha khwa sei tur hi handon velangai lungrun isak ruang shing ang khatong lo ma ila irau thla tal ron ti ro nun beidong chu hun le ni aliama sang te chung khawhar len pui tu le in riak te po an chin zota a khawhar na le lung len na chuan beidon na ruam a hnuk lu tiala nem tu azonga a mu zo si lo a topa phei chuan sang te chuan zu in te a chin chho pha a chu chuan a taksa chu a ei cherang nge mai ni le thla arala sang te chuan zu chu in na satul tula chan chale laina ten an zil na te chu amang shat riai ruaya har fimin a ta meu lo atan chuan khovel hi ruak zo to a be seile chuang tur a to lo a hmangai rin pui mutura fam khopui lampan chu chak berani si chu pol tlak thla zan thla eng ri hnuaya chuan lungleng le khawhar ngoi chungin rin pui thalak chu thlir vonga a thian te ho po an muthil na rei to hle ti sha takin an thori sak to hlama chuta azuda that chu nawa a han thli chuaka ngai twa lem lo hian han thok khat pia pa a khawhar na hnem thei tu om chun chu he zu chau hi ani ta si ani khawhar hnema ti in zu chu in ta zela ma se a khawhar chu hnem te chiam si lo arui lung puam chang phei chuan a hmanga irin pui kha avin a chap zoi mai thin ani nemten lunglen tuar nan ti zelin sol tuining zu don zai rel ma se anem thei don chuang em ni le cha ruai alo nuam ta si atuk zinga a thian ten sang te kai tho an han tum chu kai tho le zo rual lavin alo thi khong reng to a rang takin damdo in lam an pan pui ngal thuaya ma se sang te nun na chu chan thei alo ni to si lo a hmanga irin pui mutur chuan he khovel hi lo chu asan ve ta ni